ama sain kan Google account password le kan Facebook account password te hi thengil ve thei deuh mai ania kan lo thengil pal ani poa Mahni na olsam taka kan lo en thei dan kan sei don ani a hre to tam tak kan anga amai ro chu la hre lo te kan lo ve theia ama sabera chuan settings a kan lu tanga chuan Google a hian kan lut lenga chuan Mahni Google account Mahni profile a hian kan lut lenga chuan manage your Google account tia hian kan lut lenga chuan helai security and sign in a hian kan lut lenga chuan kan tuai chawanga helai password manager a hian kan lut le don ani password manager a hian chuan hei alo lang ta Facebook le Google aron lang ta Facebook.com ti le Google.com ti aron lang ta hian Facebook password hi kan du chuan kan en masanga hi ta hian Facebook.com a hian kan lu tanga password Facebook password kan en don ani ti chuan patan min ron dil ta kan patan kan drawanga heta hian dikan kan patan kan draw zoa helai mit lema hian kan met don ani mit lema hian kan metanga ti chuan ti hian hei kema password chu kamuta ni ma se ka password le ka Gmail hi kai chuan ka hai dona hi chu in lok thiam mai don ania ti chuan ai hi mitlem hi kan close lenga kan en zone huwa ti hian ti chuan back button a kan back anga Google account password kan en vere thung don ani Google account a hian kan lut lenga ti hian helai mitlema bok hian kan lut lenga kan met lenga ti chuan kan Google account password kha aron lang le don ani tikan ti chuan kan en zoa mitlem hi kan close le mai anga ti hian ti chuan bekang khati mai te kha nia in lo khati mai te kha nia kan Google account password te mo Facebook password te emo kan lo thei hilani chuan tuna ka enang khan kan lo en ve thin don ania kan lo en ve thin don nia